tin ISUA nen ngai thatu zong zong te chibai vekule ni thar du takmin mu tir le tu lalpa chu fakinom ro se tu kina chuan tu ten nge Thiamloh Chantir chin se ti mangin pathian thu kan ngai thau le don ani Johanna bung thum chang som pasari khovel Thiamloh Chantir turin pathian in fa khovela atir lo ichian chen nu le pa le u nau te mo chung mi te chuan an hriat chian na chengei chu mangin Thiamloh Chantirin an vom zui chin che emni ente anni aya shechiang tu che I suai ro chuan a shechiang lutuk che hi Thiamloh Chantir nan che manglovin alo thi pha du hial to asin pathian hian min hriat chian lo wanga min lei palani lova a shechiang lutuk che hi a khongai che a Thiam Chantir tur che in alo thi pha zo kani chutiang chu ani hnuwa ke chu ka swal e mai kan lo ti tlai khonu ve hi chu pathian hian o ve le hnu no lo chuan ati nge yang in sak chan puina idong ve do ne an ti hnuwa a kan dong ve phalowang in sak na po kan nei ve lo han ti ila chu min pek chan tur takha dong lo tur in ngai nan ka lo mang ve ti na ni zo inei lo wang takha na lo man pek don se an ti nge yang ente ma ni ngei chak lo fello chalo kanin ti na lai takle mi te point an vom zui na lai tak chakha ni ipuala ISUA thi chan chu ti ani chuan pathian khongai na hi ipuala ni a ISUA hi chan vo ani thiam chang ve lo turanga in ngai chan thil takha ni ipuala ISUA thi chan chu ISUA wangin thiam changi ni ti ka hria tira che Thiam Chantir tia po mi in tu emo angai dam thua puan nan anga ral khata changa ngai dam thu puan nan mai po inilawa thiam chang lo thei lo turin ama ISUA ni na ngei chu ini na tharata na ichom turin pe kini sin chu wangin pola chuan fania puanin ni po ti mai lovin fani na tharau muin ni ti ngat nia atharau tel ngatin in muati chu wang chuan alom Krista chu keima hian nungzo ka ni lo ti ni chu ani mak em mai chu nangle ke ya pathian lo nung tamai hi chung mi te chu tu dangan ni lova nangma hi ini ti lo she thar le ang che lalpan kan zatan malsom ro se amen